Pasal mi hausa tak zoi sakna chu ni tina tuar thina eng ti kong zong ma in adolet ngam ngai lo adan ngai te in tailor chuan anupui mi na I chu a soi sale to a room atanga apai chhuat chuan an fapa kumriat mi lek chu lau thlabara beng hup chungin room pon chia chuan alo thutunga tailoran an fapa ina en reng tia mo chuan pazai dam le fel tak ang mai ani le ngala anu nen chuan game khelin anin fiam ti ashila mahse an fapa chuan chung thil chu ni tina mu thina wangin in fiam an lo ti sha thiam na china neya mina chuan a fapa chu mi tuitla zoi zoi ina ko a kumria chung chu mina hian hetia soi sakna hi atwar to a fapa shwaya tlan chwa to ma piangin tailara bodyguard te hovin an shwai let le zela ama pualin phone nei phal sakani lo bok kola man du emo adona piang chu duty te kal tlanga ti se langa ya ni zan khat chu tailoran an chung ko thian nai takte tan zanria apuat sei saka mina chu a mai le taksa aduk lang the zong zong chu makeup manga khu bo vek turina shila chung ko hlim takle nupui fel tak anga turina tibok mina chu aruma kalin thomnomoi taka inbela a mai dukpo makeup in a khu bo ne hle an chung kwa chuan in ngei mel takin anin kai chuak riala metan mina a mo chuan adu ai na lo en reya tailor chuan an mi khwalte bula mina chu a mel shat tira polai takin mina chuan a chibai ngal zela mahse meta a chibai chuan a kuta duk om metan a mo a lau thong takin mina chuan tailor a en ngala vane thak takin a en lo lai lo ni hlau rang taka a kutla le tin cho chukil chan turin an mi khwalte a soma cho anei line me chinau pangte chuan ram rang ranga azin to na te to nia chu shila mahse to nei hian apian lema changin an in le avel hi ala pel velawa wangin soitura shevelawa apa va ena apa soyanga chuan alu alo bu ve zel ringota tunia nuam tilo chu a thodeya kalsona tumna lama crystal glass manto tak anek palin atlake veka tailor chu thinrim takina ting chuaka mahse meta chuan tunia chu pomson vatin lau thong lo turina shila mina ipo in afapa chu athlamwan molmol bok meta chuan mina kutle lamaduk om chu a mule a mina chuan apasale en le ngalvat bok chutia metan akutavon saklai tailoran an mu chuan a thinrim le hle a mina in an fapa in chunga ashwai chho chu tailor chuan zuin ruma a hnuk luta khuma a the thlattupa mi padang ne na anin bia ka wangin mina laka a thinrim chuan meta phone sakna kut chu a her sakta vaka aka a hup saklat bok an mi khwalte ho nuwa a shemna chu a chunzom don ti ashila ti chuan in hnuailama chukin pasal thatak lema chan chunzom le a mina chuan a kut zung tangtliak chu a lipstick pencil a tuam nana na ati hle a mahse thoma chwa ai lo a kut tuam zo chu dar thalanga a in ena ngoi renga twar tum to lovin aril ro asiam feltani thomno then khat khung khomin a fapa chu in hnuailama aruk theyang berina chukpuya pona an chuak zui ngala chumi zana an tlan chuak a nelo chuan hun thadang om to lo mai theiti asia a metakar hnunga an bi ruwa a savam bom chu a fim khurlua ta hong theiluk lova meta chuan akara ti din lai takin a hong fu theita hlova rang takin a fapa chu pom kangin ada luta ani po lu thwai bok meta chuan tailor a chwa chhal do wanga ding le ni a mina kuta duk om te kha a moti tailor shila mahse tailor chuan an inaruk rulutin ati na ta wanga duk angin ashila meta chuan ringlel rutak chungin a in khal chuak ta a ti chuan kumria chung an tan mun vela chu mina tenu fa chuan an tlan chwa santani tailor chuan mina ro ma lo tuma mahse chung lama tanga a in kala wangin hong turin a ko boka mahse chan na eng ma dong lo ngaidam te dilin kongka hong tur chuan angena a una nu in kongka ti chetur chu arondang mana kumtam tak chunga avoi khatna tan mina chu tui takin amu hil ve theita a jing alo ni chuan tailor chuan mina rom kongka chu akik le tangat ngata tharum ne na abe nu po in hon sakani tak lawa chuan ati chetange nge a mina le afapa te anom lo te mu chuan thinrim takin in hnuai lama achuk thlanga la in chung en kol tu ber chu tha voin anom na zota mahse ni chuan vila chu ven him vekani wangin
tlan chua chu thil thei ani lo ti a khoi lai mo an biru zo ka ni arin thu tailara ashila ti chuan an zong tan nga la meta ten in an thlen chuan a kar trunk a honga mina tenu fa a muthut chu makati hle a mina kut tua ma mu chuan engkim a she thiam ngal vek an tlan bau theina na puyang ti tiamin chumi ma chuan a kutna chu enkol ma sakangai ti ashila tailara farnu chuan zanre an kil lai thil thleng kha soin metan a hruai chua ka ni rin thu asoya tailara chuan anaw te hruain zong turin an chuak nga la meta chuan mina chu khuchung doctor hne na ashruaya doctor chuan atin huna shia chuan alai na thle a chulai hmuna chuan a him thu ashila a kutpo chu a hun taka an enkol ti soin tlai shet sela chuan tanbun vek an nga yang atiani doctorin atuam na phel sakringot po chuan na ti ema ma se mina chuan thom pakhat po chhualo ataksa chu a khur ngot maya chumi hmu chuan meta chuan alaina chual pha hle bok doctor chuan aru siam that chu anadon ti soisa in mina chu tra chwa shelo turin a shila ma se mina chuan a korbana se a thom chwa mi alavin ataksa chu a khurna sale hle thung doctor chuan atuam na thak turin atu ka kal le turin a shila ma se mina chuan tailor ten an ron zon zuirin awangin mun dang pana chwa man mo to zoka meta chuan in enkol ri turin a chela afa paril drama mo chuan mina chuan zan khadria le chu arem ti veta a mina chuan afa pa chu tuipui kama ashwaya tonia chuan tuipui avoi khat mona ni wangin nuama ti hle a mina po aril ru ha dam ve hle bok meta chuan annu fa in an ina roi ho a ma se anaw chuan tailor chu mi hlo om takani wangin tuman ama kal zongin engma anti ngam lo laya anu puile afa pa hum him chu an chung ko ming chia theina ani ba ka anin lai china a chevet the ati a meta chu in rol lo turina shila mina chuan meta naw thil soiwang chuan chwa maya tuma ma se meta chuan tangin atop thleng apuyang ti ashil ta ni mina le tailor te inkara chuan engtak nge thlenga hriat lawa wangin meta chuan a zo topa mina chuan engtik lai po en thla ka ni ti asoya anu in mi hausa chung kwa pasala nei turin anor lui wangin kumsom paruk mi le kani lain tailor nen anin nei tira kumria chung khan voi tam taklan chu atum thule man chu ani sia ti soin alaka tailor che dan adole te mo abeile tani chuan shemna na sajwal zok atok chin ati a meta chu athin rimin mina chu akhonga hle a tong kamanhem ringotin a hliam to chu atidam theidon lo ti achian zwal pha a azalen theinan pui nge atum ro zwal sawa meta te ina anlet le chuan annu fa wangin din mun hlo oma meta te chu an omni ina shiata wangin mina chuan an thom hno khung khoma ma se an chwa don chuan metan adang le a chu mi zan chuan an mut thil thelo ve wangin ruma tanga an chuak chu chauka anin mu a meta chuan pan hnain ngoi rengina ena chuti lai chuan tailor le anaw ti ho chuan meta te in kotan thleng ve chia boka tailor auri asha chuan mina chuan tha ani ngei don ti an sia a hlawlu tuk chu a khong veka amit tui atla hial bok meta chuan hlawlo turin a shila engkim aching felvek don ti soin ruma tang chuan chuak lo turin a shila meta u chuan mina chu tailor an hena peturin a ti a ma se meta chuan a hnial tlat tailor chuan an kongka chum dot in ring takin meta chuan kongka chu a honga tailor chuan meta su her nukin in chunga luta meta chuan a hnek thruaya an boizwal ma in meta nu aron in rola an chung ko ni in kara hun rei tak chung in lai chin an lo nei to wang chawin an in chunga chuan mina zona phal saka ma se mina chu pindan chunga alo om to lo tailor le anaw te chuan in hnung lam ram hnoi lam chu an pan ngala meta chuan kalve ngala tuma ma se au uina chil bet tlata anu chuan engma thil at thak ti lo tur shilin tailor chuan muntina mita nei thule ani kal zong chet lak chuma ni nunna lak tlukani atia a u ti ngeina shelo chuan meta chu ahnek thruaya ma se engmain meta ril ru chu athak danglam zolo mina chan him chu atum ru hle ani chulai mon chu ashia chian ema wangin tailor ho ten an mo ma in mina te nu fa chu jing khowar nuwa meta chuan a mo a ma se tailor naw te po in an nu fa nu chu an muta thuaya meta chuan to ni chu pomin mina chu tlan turin ati a ma se an malama tang tailor naw te chuan an ron nang ching mana
tlan chiat ngai na an nei talawani Taylor chuan meta chu silaya tinin mina chu pele turin ati a an ni lo hnung tol zel nen tlang chi pa an ding taran maya meta chuan an hnuaya tuipui phone chu azu ena chu tianga sang an ding chung po chuan mina hum himala tum fan tho Taylor chuan nui so deuh takin ani mi pakhat lek chuan engtin nge an zawa in a hne theyang azota meta u kha lo thlengin anin kara dinga meta chu tlom turin angena mahse meta ero chuan tlom mai atum lo mina hena chuan min ringem tina sota o tia mina ina chan chuan arwalin tuipuya chuan an zuang thlata a atlak na lama chuan mina chu ni khoshalavina oma meta chuan to ni chu mun hima ada phota mina zong turin alugd le ngala tuipui monga a muta a Taylor le anaute po tuipui lampanin an chuk ngala meta chuan mina chu apom chuaka to ni chu anu avina chapa Taylor te ho po an lo nai zela mina la chu a thoto si lo to ni chu a tapna sato beidong takin meta chuan CPR ati a topa chuan mina chu a khu chuak ta a to ni hlimlu tuk chuan anu adam le ta tin a awa chu auri chu Taylor chuan a shepha a an ladam ti shia in a fa po lo chuan lampan chuan an kal ngala mahse an pathen chuan tu ma an mu lo awangin anaute chu inzar phar turin ati a meta chuan mina te nu fa chu lungpui kara abiruk puya Taylor naute thom an shia chuan an hlau thongin thom siam lo turin anin thununa meta naute panhe chuan tonia phei khok pirwa an mu a an la him dam te an shia chuan an thoveng hwaya mahse Taylor naute an om nei awangin chetlak watang ngaya tonia phei khok king chu an la a an chwa puya Taylor naute nen innang chingin meta ten tlan chiat na hun an nei theinan buaina an siama anin swal ta chiama mahse pahnih chawan ni awangin relotia an tlom thuaya Taylor le anaute hawan thlenbel thuaya afapa aladam ti ashiat chuan zau zo ka zong turin anaute chu atir chuak le ngala meta chuan mina te nu fa chu a thian te na akal puya mahse chulai hmuna chuan rei oma him lo ti ashia a mina kutla chuan naya la chan der maya doctor panturin tractorin an kalta a Taylor te hola chuan khochung lampanin an zong chun zom ve zela doctor in an thlen chuan pon lama an phei khok te chu meta chuan thuruk turin ala lut te ya doctor chuan mina kut tuam na chu a phela a hliamin hnai lo lana chu to hle a doctor chuan chu tianga na chu engtin nge ator thei azot hial ani mina chuan Taylor an asui saklaya ngai to chuaka ami tu sur zung zunga meta chuan mina na tuar chu mu shom ati awangin doctor chu chol ri turin angen hiala doctor chuan mina hliam chu enkol dam tur chuan damdoi ina kalanga ati a mahse mina chuan khoi damdoi ina po kalse Taylor sha tira ni ngal don ti a si a kha in shom takalet le ai chuan enkol dam lo adu thu asoya meta chuan ti dan tur zong don ti soin a tho chuak ngala Taylor le anaute ho chuan khochung lutin meta chian pa nu pui puan phola yan mana an pa chuan mina ti alo tran pui awangin an soi sabok an in le avel chu Taylor anaute chuan an hwal chuak veka vopa in meta te chuan khoilam nge an pan an dopa an putar po an zwa lo meta chuan rulam specialist aron try lut hlola abial nu hlui unaw no ni a ru doctor chuan mina kut chu tom chat sakin a ortir thlapa mahse atuam na chu temporary mai ani ti shilin damdoi pa nga ya en kolangai ti ashila Taylor chuan meta chian pa putar kha an bula an shwaya alau thon ema wangin mina te kalna doctor bula putar chuan a shwaya mahse mina te chu an lo in sa seng fel man lo meta chuan lavak lava in ruak pakhata anu fa ina biruk puya minai kut tuam na chu meta na endik saka a khoi vel zonga ana wang chuan thenghil tuma abe thin mina chuan a hria chwa pha a kumriat kalta khan mina chu tleirol mel thale innocent tak alani a anu le pa te chuan mi hausa tak pasala nei tiran tumru ema Taylor an mina a hmu masak bedroom chuan mel tha ati hle a mina inu chuan mi palamin an fanuman pek tam huam lo ma se mi hausa chung kwa an ni phat chuan an fanu chu nei tir nge turin minai pa chu a chauluk ema wangin nun nuam tak nei tura an fanu chu an kaltir mo an ti lain apasal in chunga mitang ni turin an kaltir ti reng an ring phalo ni tin chuan soi sakna le ngai sakna atwar chhotan ngala taksana le rilruna nen beidong takin mina chuan anu na mang chhota ni
athil ngai tua wang chuan mina chu atal buai thuta meta chuan a thei topin athlamwana Taylor chuan minai te chanchin hriat tumin an doctor kha adopa mahse minai torna hrengrengin phatsan ai chuan thi athlangani afarnu ema chuan mina thlem chhuat theidana hriat thu aron soya metate chungkwa le anni chungkwa chu sumdon lama an thokhawa metate chungkwa hian lon la in longthar an le hlim deuh chawa ema chu meta u endi muturin akala an chungko ni hian joint project an neya chuta an chanpal payment an ti du lo chuan leiba wanga an buai thei thu in endi chu awawa mina hlau thong tal buai chu meta chuan apom beta hun kal to wanga inti shom reng lo turin a fuya an biruk na hmuna a hruailet nu in meta chuan a ke silfai sak veka hun rei tak nuwa mina chuan be sina chete anei vele chanta ni minai kutna chuan zwal lama pana damdoi in lama an kalani lo chuan chan tlak ani to don lo ti an chian ema wangin meta chuan damdoi in kal turin atiluya mina chuan man chhuat to pala anun hluelet le a hlo ema wangin atang tlata mahse metan enkol vat lo chuan akut sung tang tan bun angai pha hial theiti in a shilfia le chuan mina po in zan thim nuwa kal arem ti ve ta ni Indian doctor chanchin a hria chuan rang takina kalwata doctor chu a chau ema wang le ana torte wangin khuma amutopa tin doctor hi Indian nu puipa ani bok Taylor chuan kum upato chuti taka asoi sak an lo be se ngai lawa India thin rim chuan meta omna soi turin ati a doctor chuan afanu in alu bungat ti amu chuan a shilta a India churang takina chuak ngala mahse Taylor naw pakhatin alo en thlazui renga akal na lam Taylor Russia tir ve ngal bok metan mina te no faram noya awak puya mina mela nui mel mo tura omvele ta hial mai tonia po ahlim ti ashat bok mahse hlo oma nai ti reng an hre silo metanaw te chuan din mun hlo oma anom ti sha in chanpui turin an kala mina chuan zanria tui nai taka buat cheya anei zo chuan metan damdoi in panahun atia endi chuan in hlui to tak pakhat a thleng chi a anunga Taylor naw te ho an lo lang ngal bok endi chu a inveng him zo lo pon lama thil lo om om ti shelavin meta chu chuak turin in siama mina kutna zwal chu tonia chuan anu anaviawem ti na vazot vata mahse mina chuan nui chung hian anat lo thuina changa pon lama chuan Taylor naw te chu anin rem fila Taylor chuan thom siam lo turin a signala meta chuan thil dik lo omina shia a mina chu a hlau thong ngal hle Taylor chuan kongka chu a chum burbura kongka kikri an shia chuan meta chuan mina te nu fa veng him turin a beile tangai ti a in shia a asilai la chuakin mina chu a top na tan ti ni om tak hian en wangwanga thinrim na khat mit meng nen kongka chu a hong ta thuaya mahse a be seilo devin endia a mulhol mai Taylor chuan naw te chu kongka ti cheturin a ti a in chung an lu chuan alo ruak veka a thinrim hle bok Dr. Khan endia kha adjustic lawa shila lo ni a thin chiat zia a shia a thilati boy veka lawa wanga dot shilani a fanu bula metate omna dik taka shila hun rei lo te chung metate an him pha ta ni endia ero awan doi pha ta a silaya an ka hliam na laya tak Taylor chuan ra saka endia na ti chu a au chuak hiala Taylor chuan metate omna shil turin ati a u naw pa lo thleng che in endia chan tur chuan atlan phei ngala mahse Taylor naw te chuan an man bet ne hle mai si metate omna asoi du lawani chuan an chung kwa in chulai muna man khoma chuan Taylor an endia chu awawa Dr. Khan an mani chan puya wangin sui sakatok ti metana sha chuan phubalak tumin silaya chu ngala mahse alaka in ngatpum hlum to mina chuan akal tir phal lawa thei to pa adang chung po in meta chuan angai thadu miau si lawa mina chuan paketin achut hluta topa atuk zinga meta thanghar chuan in thiam lo tak hian abula mina alo thurenga meta chuan minai kutna chau chungai to in damdo in a shwail tum ru hle a mina in anyal chuan apulo pa mahse tonia himna turangai to telawangin ada thlale ta zoka mina chuan anu falaka engwanga tha em nge ani azota meta chuan mi padik tak chuan chanpui ngai an chanpui thin ti na changa metanaw an soi sakna wanga hliam nei nual hian aron po hlola Indian soi saka to ba ka silaya ka hliam ani ti aron shila
meta chu aril ru ha ve hle mai mina chuan anni nu fa chu kaltir mai turin meta angena mahse ni chuan nget taka minai bianga domin atop thlenga ven hima huam thu soin beidong mai lo turin mina chu ashila engti kong zong ma in kharam huai te la rakha nen chan tir atum lo ti asuya